Kan la pai su Kristan mingin chi bai ke bu ka cheu voina hian 25 push up challenge anili na kan lo theng ve ta pathian hruai na in nimin lama ka lo thokrim lutuk nge voin lam chu ka tha za vak lo ma se ka ron ti lot ling don tho tho ni hei yen min te tlom don lo chuan ama sabbera ka soi du chu ka nominate tur ka puam ngal don ni nak tu ka tang ve ngal tur ka nominate chu ka thian pa FLMN zai thiam solfathiam boxi pathian tri mi Kausan Pavlai Paul member ni bok ania ke po hei Kausan Pavlai Paul member kalau ni toa mase hei kala tive thezel thone chuwangna ni pona tive theyang ti ka ringa atak satan hresel na nianga ti chuan pathian rong bol na lo ni ngal don bok ti ka hreta wang ka du sak ma wangin zadila ma chuan te a nak tu ka tanga he challenge no chang tang ngal turin ka som du cha he hirom bol na ni ti lo ria a lali suam hinga lo change ngi turin ka ngen bok che ni le voina ka thacharon ken chu lungmai aya hinna ria muina tharau aya fakna silfen ti isai bung somruk le pakhat chang thum thuami kha ani voina hian pathian in lungai om freng turin min tireng reng lova khovel chan min ti lungai tum thina mase pathian chuan lungai na ni lovin hlimna min ti amani nguina tharau ni lovin fak tu thin lung nei turin fakna hlimna chu ataka chen turin lalpan nangle ke himin thangani chuwangin lalpan min ruat na le lalpa min du sakna dong turin chu ta ni ti hriain khanguina depression awanga nguina te anxiety awanga nguina zong te lungai na zong te kalsana ita tur e chan vo tur la turin voina hian la Jesu Krista ngin ka som du cheni le tuna chuan kan push up kha kan lo tran ngal to don anga an beng o 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 yes Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn